na hian hei Mizo vina kan lam han thang lutuk lo iRrig kan tia englo hemi phone application man thai nia guiter effect ania chumi iRrig man dana chu kan ron tilang dona hei hi a iRrig ka chu nia aman po to lawa neta cha mai thaya hemi hi zasari somnga mante sang khat jathum mante ania sangli man sangthum man thleng na oma ai nang lauta aman to hi man khera ngai lawa achan chu application kan man na turata na a man ruama e chaw nia chu ai chuan phone a application kan man tura kha poimo tu na hian ke chuan hei ka phone a hian kan en zokanga ta hian application a hi hei tuna khuan chiang ta han ang lola ton bridge ti akhu in hunga ton bridge ti akhu ka mang ta application ai chu amplitude ti te chi sang sang atam ta chu mi chu ton bridge kamera he ta eng hi ni e heng hi ton bridge bi khai kai chuan ka man ya tam application hemi iRrig chi sang sang kan ti hi za vela om ta chuan hei hi clean te distortion te chi sang sang om ta chu chu fit dan kalphunga chu tian hei haute mai ania hei hi speaker kala chu ni ta hei speaker kala chu nia hei hi ta hian iRig ka hian hei a sound output ania output kan englo ta hei guitar atanga hei ta hian guitar a hian a jack hi kal chhuak ta hei guitar jack a khan ta hian kan fitanga chuan tiang kan tianga hei hi phone a fit tur chu lo ni ta ni tian phone a hian kan fitanga chuan compo hi kan onanga chuan phone a tuna application kan mana ton bridge ti khatuna hian kan englo don ta hei tan ton bridge a hian kan lutanga chuan chuan hei ta hian sang sang om ta tuna hian distortion bi ka mang don ta ni distortion ka man tur hi ka thlanga hei chi sang sang om ta a hei ti hian chuan sweet child of mine heta mi hi kan mang don ta ni ti hian kan tuna kan play chinang iRrig chu along ta ni khóc mày hay thì ly tạp bộ này xe sang aman thei ve vek ta chuan kha arui hi du a choice the tha than the ta chuan hei hi delay la pek le the ta du chuan delay te ani lo pon ai ang lo ai effect a hi pek bel theya a pai thei boka tangkai lutuk ani chuan clean atuna kan ta chinanga clean hi kan zong chin don ni hei kan mang chinanga hei kan test lokam Listening at high volume for long periods may damage your tips. Listening at high volume for long. Okay button. Tone bridge. Navigate up button. Hey.
sang sang mà du man thấy vậy cái này chuan hi iRig man dan pi ka chuan an siam thei tok ni mai se kan du tok phatanga ti khan iRig hi a cha du tan chuan tun tak chuan a cha thei hri lo mai theia ma se nakin dawa lockdown te han zo se cha thei don ani Amazon ti a khan a oma a du tan chuan a cha thei